tu vain chu he ui chung chang kan soi do na tun ma deu pon ui chung chang a te video kan lo siam to a tun hai chho hian hei ui vul hi mi zo ra po kan in ti mu chho ta hle maya kan la lut na sa ta kop maya breed sang te foreign breed te meang a siam chu ho ang chi te le ui tha han ti te la lut nem khop maya kan zo ui te hemi kan ui kan tol chung ui nei sang te ka chu kan nual suat mek ni na langa tuna kan ui mu tam zok kan mu thei tam zok ka chu big takin aizol vela phei chuan hemi tol chung ui ni lo chok lu ramdang ui chang janga mi te ani to hloma tulaya chuan ui chungchang soi chon soi mai thei lawa ngai chu kan soi tel ve shim shimanga marsale millions te ui pani London East London lama an ka hlum tak te police na an ka hlum tak te chungchang kha tlemin an soi ve deuh ta ila an chan chen hi ngai ven lo te pon kan sha deuh furin ka renga ui pani pitbull kan tiang chi kha anin ka hria chu lo chuan he homeless pa hian en kola ti chuan khola ya an kal lain he nu pakhat hian he hi achiang tur ka nga ya he meiche pakhat tuna lang samwar hian na ui buk lian vak lo lian ve thau mo he hi an hlawa an tre tora chu police a complain in an uite hian in min tina tan tumati nge complain na thelut ani ber chu chuan in police ne na malak sak turin angena te chuan police te chuan mala in he ui nei tu le a uite he an custody lak tumin an vapana te chuan khatiang thil kha athleng zui ta a an ui pani kha an ka phlum mani video te po alang chiang viewin ka hria ke aya in nem to karinga emi chungchang a hianin kan soi ve du chu an khongai thla khop moya ui eni bo hi ui tak hi chu kan vul tam lo pani vel chu kan vul ve to bong hi kan vul na sa kan lo pan lain kan ngai na em mai ni pakhat phei chu ke zari kan te thina kan bong pakhat chu an talani ta upato maya tar to a ta chuan an tala alu ringot an da po khan mit tuit la zoi theini en po kan en ngam lo tiang khop chu nia kan ran vul te kan ngai na jele kan mangai je ui mai ni lo eng ran po ni se kan nel ma kan chon chai tam hi chu kan ngai na hliam an nei pon kan nuka ul vek theini kan khongai lutu kamin an lo tin at pe chon kan thin rim pui zel mai ni chu tiang vel chu ani a chu tiang ani lai chuan ti hian ka soi do hemi ui chungchang a hian video kha in en deuh fur toin karinga ramdang police ho hi an ti thin dan kan shevek anga silai an kol deuh veka ti chuan mi an rin hlel zong te suspect ringot po ding turin an tia an check don ani ponding turin an tia chuta thun oilo du an oilo cheu ni jun silai an tina action an la thina ni an ti lui zel ani chuan chu anti dan thin ania London ta England ate poning USA te poning Canada ram sang ai ani dan phungani India anga te chuan kan mang che lem lo tiang hi chu tiang ani lai chuan khawi nei to pa ber kha kai chu ka dem ve tlat mai ni hemi bi ka kher hi chuan in a chan chu police in engen ti thin kan thia khanu khan complain na the lu ta police chuan anti turan ti don ani an custodian langa enge abo chiat enge ti sual chu ta tang chuan in an langan zot chiang thun zot fianga ati solo ni chon an chhuale mai dona evidence te CCTV te nenanga ati sual lo ani chuan in shremna chan tur pom lo an chhuale mai na rin oma chu tiang ani lai chuan kha an bia a chang zot zota nge atong kam te po khain shiat karinga atlan akal pui zela kal pui lui zela ding ron ti pon silai nan tin ngal ngot big rawa tir kham ding ron tia ading du lo zela akal lui zela ti lui zela akal zela to pa zo silai ne nan tin chilta khatianga silai nan tin chil to nu po khan a uite khala control du lo ni a thla a police tela ma khana kal pheitira ui dokhan dalaran ni lo ngat phei chuan ui lo om khatiang angchi na khatianga ron pan kha chu police din hmuna khan an in chan ve tail ui hlau chi ui ngai na lo mi tan ngat phei chuan mani ui lo phei chuan hlau omania ami chungchang bi ka kha chuan ke chu anei tu pa khanin atira khan thatakin zui mai sela thu thilom zia thatakin soipui mai sela awite control tha sela chuan thil hi thlen karing lawa mase ani chu professional ania tile zel tiang mi puite pon an be seina sanga London police te do kandalar
เทียมตักเราจวนขัดยังหันบวยปุยเตกะทิลตีจีอันนี้บีกินหลังเราว่าขัดตาขัดจวนเทียมเรานะเจนเตปมังเอ็มปอนิเซอันอินดิลดันเตอันดันกัลมังกันเชฟกะจุมีอันนี้วางจวนนี้ขาขัดยังปุลิสินะดิ้งตูรันตีเตกัลโตเราตูรันตีจะจวนเอ็มปอนิเซรินเลลทิลปอนิเซกันโซมังายนี่มีจุอินเดียรามาปอนิเท่านี้ทลานเชียตตีลุยเซลค่ะทุจอมเราpolice te do dala action lak na case dang nei theizo kan iti kan shet tela poi mokhop mai ole khalam chu du tok tai la mizoram lam kan sei do na ni ui po hi kan tluk ta lo ti hi rel ro he na ron om thina tun na ya hian ui kan ngai na thar zia te mizoram a an lak lu da na sa zia te an cho kan in sen so ham zia te hi ngai to na dang ngai to chuan tu te emo game a kan lut ati ve thei tlat ani hemi ran cha siam tu te game a hian kan lut ati ve thei tlat engzat chi hinge hemi wang hian kan sum hian hui don engzat chi hinge an lak lu don ti hi an chu thiam ve ngai khop mai ui du om tak tak ten han bridge chu ka ti khan an han ti kwal vela a du om theyang ber tur ten mo ti vel chu nia poni sela hei tun lai hian ui ngai nan pung an tam khop maya tongkam lar tak pakhat thin ui du tak tak te ne na tanga trong kam kan shia thin pakha chu kan ui min mangai pui thei lo tu te chu an du le ron leng lo mai ro se an du le min ron tlo ma lo mai ro se ron kal lo mai ro se hian te thina ke po hi ui hlau chi kan ya ma se ka hlau nai ka mit menga ka ti lang du ngai mi lo thonga ui po hian min tivak ngai lem lo boka ti chuanin kanau pan la hian ka hlau na chan po uin min se to ui lian pui mai hian kan in tok mai hi bu po ka lo mo lem lo wa me ron hap thoi maya chuta tangzon ui hi ka ngai na lutuk thei talo ui te chi te ui fel le mel pu ten di lem lo hi chon ti deuh shrep shop pe chu kat nai du vak lo wa ma se mit menga hian han lan tir du mi la min zuam lo ne me ui chon chu tiang ani lai chon kha tiang anga ti lang thiam lo ui lau ngoi te ui mel bum ro pe chu lau ngoi te an tam me ma chung te chuanin thil poimo ti tur te thil engemaw wang ten mi rama te mi area mi ina te kalangai thin sia chunga po kan ui ngai na kan ui hlau over deuh hi chon ron leng su se ti te hi chu ke chu tongkam u chuak lu tu ka nga ya kan society kan thria kan khosak phung kan thria in tloton in len poton chiani that nia po chu tiang chu kan ni he tianga ti tu te hian an ui hi an soi thin dan takin an chung ko a chia dan an tok che chu an ui hian thlung bo rok zel mai nen tia an ui wanga len lo ka chu an thi nia po in ui khanin len pui cheu ro se ti mai te hi acha kom ti tongkam hial te po aron lar thina ron mang ta thina chuwangin hemi chungcha ngai chon kan tongkam te ui vul tu te ui ngai na tu te po kan film khur tlan at poi mo viewing ka sia tin tunlai hian hei JB Foundation ti te le che sang oma mani lo ka po ui lian pui mayen ui te che soisa video ron viral ani kha ke ni nge te pon kan soya ti chuanin kha thila khan action an lon larang khop maya dan mang te pon animal welfare board am te pon action an la zung an ron ti zung maya tin hei kan theno ma chu tiang chuan ui group vela te emo helpline te om ve chu tiang a chuanin kan in bula chu tiang chuan ui an abuse chen chu tiang chuan soi sakatua chen chu tiang chuan an ti chen ti hi report an dong zung boka man la zung an lak sak mai zela atam khop mai hi achik pe de chuan in share ve ka ringa he ti tak maya ui kan boi puya kan mangai hi alomom acha te me mai ui ngai sak eng ran po ni se ngai sak a soi sak te ti du da te chu acha lo tak zet ma se kan thenoma kan in bula kan che vela kan shia the nge ya no pangin ti du na nan tuara mo en kol na mu malan dong lawa tin nu pasalin anu puya wa thena ko ta thlak thina mi chung kwa ka in rol du lo mi chung kwa in rol te chu a chuti khati tireng chung sia mani mishing pui te nge ina diklo taka an chunga thila thlena no pangten nasa taka ngai sakten tuara ril rula ma te poniang chu aneng kol dan chung changa te poniang mi nu na in rol boy du mi lo si enga tinge a uizok a mishing po boy pui du mi lo ina report hi atleng khat khopani hetianga hian kan mishing pui nge po report du mi lo boy pui du mi si len enga tinge uizoka aranzoka hian enga tinge
kan ril ru hi ano zok em ni kan mishing pui ngei te chu kan hmangai tur zo kan ilom ni diklo na diklo takati abuse te emo sho man tuar emo engkima enkol na mumalan donglo ani chuanin ui kan ngai tuang che hian kan ngai tu ve tur ani ui ai ma in kan ngai tu zok tur ani hialani mirama chuan kan soi thin kan mu thin an then oma no pangin ti du da tur emo har san na tok ni an rin hlel chuan police emo helpline an call maya an shia tira ron ngai ven teuron en dik tewan ti maya chu tiang chuan an ti thina Mizoram chuan eng kan ti thin dan chu kan shrevek mi chung ko in rol boi ngai lo anu puya volop lo pakuda thla ka tan puyan awlom lompon mi chung ko boi na in rol lo tur ti nam kan la ni tlata chu ti kan ni lai mek chuan mi in an uyan thlunga pon an da reng maya ti mai te mai chu ni heu lo nga ma se mi hring an vuaka ngai sakan tor lai po en liam mai thei khan enga tinge ui zok te hetianga kan hmangai zok em ni kan mihring pui ai hian ui hi kan hmangai zok kan ngei na zok ta tina ang khop maya hi chu mihring mishin na ang pon azia lo ka te poi ka ti tak zeta hetiang Mizorama aron thleng chho hi chu ui po hetinga kan buai pui ni chon mihring te phei chu kanin ngai sak tonin kanin buai pui ton em tur ani top mai ni chu kan soi tong khan tuna hian animal welfare board te hanin rol rap ui te an han se hlum rengo ta po stiang ani kar chon nau pang le hetiang thil danga emo dan bo chena nimin pialama thlenge nge te pokha video evidence thata ko ma khoya ma hian dan a in record lam panga ro in rol hi kan shele pe claim sioi si lawa kan ril ro no na lam hi alo dang dai ta khop mai ti alang chiang ta khop pin ka sia tin hei tuna Mizoram hian in ran kho khirna dan te ui kho khirna dan te kan enkol dan tur te kan ti dan tur te hi chiang takin DC te magistrate ten thu chwa siam in an ti thina ui chuak te chu tianga shem theina dan chu tianga ti theina dan ti te tam tak oma chu kan hria ta kan zom a thakop mai ui nei tu te po tu la ya chuan khola ya mi ui na sia a se tun thiam lo da izok mai to thina amen dana diklo ning chu ti ne moni ti ning chu tiril ru kan puta zok thina uiwa chaya wa ti lui chiama in se tir an lo se le ta ni chon akhang kha chon thiama ka ngai bik lo ma se mi kongkal mai lo sia ha diklo niang uya hlawa niang atlan chhian niang chu ti ching te kanoma chu a thalo khop maya kan chan dan chin tok te kan thiama ngai khop mai ran an ni ti kan hriat tlat ta tha ani ko kirna dan noya kan volani ti kan hriat midang te tan har sanna siam lo zo in kan en kol turani ti kan hriat chi na poimo khop mai tin kholaya kan kaya wi la om tak te lian tak te mi ta na an melen regot po ti bayom tak te nangnin sakei bo muula kha diang vela in ngai ang khan a then khati chun an ngai ti in hriat te la ngaya a handling te po uluk tak ka inzir hi poimo khop maya a then kha chon ui an kai nek an hnuk ui na kai zo kang vel hian an hrui sei deuh nen kaya engi chon an veng ne don lo ti chiang regani mi pui tam na ngat phei chon film khur tak te chuanin handling dan tu dik takin mumal takin an tia ui kha hrui toy te nen kaya hrui an ti toy thina heta an hong nai lama hian an zuk vuana ti chuan po din mai thei turin ania tuna ai chuan ai zola kai tam taki chuan an control long hnuk ding zong lowanga ti tur tam takhia tina film khur tak chuan mi lo se palpon ti in mol hetia mi sia chan chuana turi an kol thlap an pai thlap zela an chopui den keng thlap zela ni chu tiang vel chuan ni line ui mangai tak si lo in ti mangai ve si en kol ve top hianin hetiang te po hian ti hming chele thinin ka hria Mizoram hian chuwangin kan ui te kan hmangaya kan dua kan enkol zo ve a enkol dan tur dik taka kan enkol ve thei ni chuan enkol a poilo chu ti ni ro midang ta na har san siam tur te midang tina tur te le mi kholai ek ti tur got te hi chuan vul lo zok a thakop maya tin kan hriat te la ta na poimo deuh chu khovel pum huwa pa hian ui hian mihring hian lo ti hlum nem khop maya kumtin hian ui hian mihring siang thum vel khovel pum huwa pa ati hlum thin anga chut tania mihring nun na an lan hem mal khop mai chuwangin ui vul tu te kan film khoranga ya tin kan hmangai dan chungcha nga te po keimani mihring kan chen pui te kan thenom te kan chevela mi ten har sana an to en liam thei veu si uina har sanan to hlek ngai thei le mi lo ni hi chu kan simanga apani inin kan ngai to to na nga ri chu ui po kan hmangai thei ri chon kan mihring pui te kan mihring pui te ngat phei chu
kan mangai izuala kan en liam mai lo le zuala ngai ani kan dikna chan vo ui dikna chan vo po kan ngiat theilain mihring dikna chan vo ngat pe hi chu a let zanga velin kan ngai poimo zuala ngai chu chu a veiom ema kanon out chho pui ve ani chu